July ni 26. Lehkhabu zuarte thuhretu atang tura thilpek dawn tir. Thuhnuai relh ber chung leh Juda ten mi phiar avanga mittui tla leh thil hrehawm ka chunga tla te tuar chungin Lalpa rawng ka bawl thin kha. Khati khan a sawt tur thu in hnenah engmah hrilh ka tim lova, vantlang zingah te, in tinah te ka zirtir thin cheu a, tirhkohte bung 20 chang 19 leh chang 20. Pathianin eng min pek atangin lehkhabu zuartute chungah mawhphurhna tam tak a awm tih hriattir ka ni a. Pathian lehkha thu hrilhfiah tura inbuatsaih sain an kal chhuak tur a ni a. An kutte phuar turin engmah sawi leh tih loh tur a ni. Hmun tin tlawha an zinnaah Lalpa chu rinchhan an neih chuan Pathian vantirhkohten an vela awm chilhin mi tam takte hnena eng leh beiseina fuihphurna thlen tur thu sawi tur an pe ang. Lehkhabu zuar a thawktu hi awm lo se chuan mi tam takin thutak an hre ngai lo vang. Mihring hnenah Pathian thil thlawn pek zawng zawng zingah Thlarau Thianghlimin a tih thianghlim thusawi thiamna thil pek tluka ropui leh sang dang a awm lo. Lei hmangin mite kan hminin kan thlem thlu a, chumi hmang vek chuan Pathian hnena tawngtaiin kan fak bawk a, chumi hmang chuan tlantu hmangaihna thu kan sawi bawk thin. He hna hmang hian lehkhabu zuartu chuan thutak chi chu a thehdarh thei a, mi tam tak rilruah Pathian thu enna chu a thlen thei a ni. Lehkhabu zuara chanchin tha rawngbawlna hi tu rilruah mah ngaihnep a nih loh ka beisei a, Tirhkoh pawla thusawi hi lo hre teh u. A hnen an lo thlenin ani chuan an hnenah, Asia ram ka tlawh tirh ni ata kha in hnena ka awm chhung zawng khan ka awmzia kha in hria e. Thuhnuai rawlh ber chung leh Juda ten mi phiar vanga mittui tla leh thil hrawm ka chunga tla te tuar chungin Lalpa rawn ka bawl thin kha. Khati khan a sawt tur thu in hnenah engmah hrilh ka tim lova, vantlang zingah te, in tinah te ka zirtir thin cheu a. Juda te leh Greek te hnenah pawh Pathian lama rilru lam let thu leh kan Lalpa Isua Krista lam rin tur thu ka hriattir thin kha Tirhkohte bung 20 chang 18 atanga chang 21. Thusawi thiam Paula hnenah amah Pathian ngei chu mak danglam takin a inpuang chhuak a. Ani chuan rilru a inngaihtlawmna zawng zawng nen, mittui leh thlenna tam tak nen intin tlawh lawrin rawng a bawl a ni.